in atanga mu thei ho kan lang ya nim sing dup mai hi tu tin mu tur alawam hi anwam em ani san so ta zo nuam te oma in atanga lang thei ho ani hi ku ti dai te ku lui te oma mo tui luang dem mai a ku ta khan di da om baka nuam hi kan ti ve em ani hi ta dor ti te mà lâu lòng te la chuanin kan kom chak lampang hi a den khop mai a in hi a sang hlom si amo in sang pui hi a lo om ve a chuan heta hian dragon fruit te lo ra ve a lo ra ve va ani chuan he ti lama Assam rifle ho hian hnim hna an nga a hnim hring an nga a anuam em ani han thlir vel te hi mo ta khan bi a om bawka luang dem mai nuam thop mai a thlir tur atama hnim hring dup mai han thlir te hian mit hi ti ha dam em a ti hian ging thaw ve le han thlir te hi nuam ani an kom thlang te an ni a an veng hi nuam ve nia